Friday Show thlir mek a ni. LPS The Friday Show thlirtute chibai vek ule JC Mawite ka ni a, vawiinah hianin hla phuah thiam Pu PL Engmawia Sate Ek khua a mi kan interview dawn a ni a, ani hi zaithiam hrang hrangin a hla te an lo sak tawh kha a ni a, hla phuah thiam em em a, tun tumah hianin belhchianna kan han nei dawn a ni a, amah belhchianna kan neih hmain a hmasain a hla phuah te i lo ngaithla hmasa teh ang. Awle, kha i hla phuah te Pu PL-a kan han ngaithla a ni a, a hmasain Friday show te chuan chibai Kan buk che a, hei sate ekah kan rawn kal chilh vang vang che a ni a, i hla phuah thiam em avangin tun tumah hianin kan interview thei che hi lawmawm kan ti khawp mai a, a hmasa berin hla hi engzat nge i phuah tawh tih te, tu tu ten nge lo sa tawh tih te, a hla hming te pawh kha leng tel khan zawhna kha zau deuh hlek a min han sawi sak ta che aw. Hla hi a za chu a tling ve ten ka hria, chuanin Muanpuia Dream Hunter te, Elizabeth Zodinpuii Sensiari te, SP Biba Sawmtluangi te, Famkimi Kawlni, Baby Chetlau chuan Priscilla Fanai te, Zualbawi te, Pektea Laithangpuia Kulai, BZI Chhangte te, Sahu a midang ka sawi hmai te pawh maithei a dan tih thut chuanin ka lo Hre kim lo deuh hlek thin a, sa ve nual tawh avang hian Ngurlun zam a chhak chhuak te pawh. Umm a ni ta chu hla za vel in phuah tawh a nia, i phuah tam tawh khawp mai a, a ni leh eng hla te nge i phuah hnem ber Pathian hla nge nia leng zem nge leng lo nge tih a kha min han sawi sak leh lawk teh. Umm leng zem hi ka phuah tam ang reng a zawk a, then hi chu keimah nun pawh a ni chuang lo a, Then hi chuan an rawn sawi ta tih khan tiang chuan min lo siam la chutiang chuan an ti a, ta thu kal dan tur te leh a music genre te pawh then chuan an rawn hlang ta maw tiang chuanin kan phuah ka phuah thin ta a ni. Aw a ni le chawimawina te pawh hi i lo dawng ve nual tawh ni ten kan lo hria a, eng chawimawina te nge i dawn tawh tih kha tlanglawn kha han sawi leh thuak thuak teh aw. Sangni Sawmpakua khanin Lelte Award Best Composer of the Year kha ka dawng ve hlauh mai a. Chuanin keimahni hemi tlangdung Chhimphei Group yma hianin mi bik chawimawina min hlan ve tawh a, chuan kan khua Satek Branch yma hian yma Day ah chawimawina min hlan bawk a. Chuanin mahni khanin Mizoram pumpui i Pollution Control Board ho khan inhla inphuah siak an rawn ti ta tah khan pahnihna ka ni ve hlauh bawk a, chungte chu na ni e. Aw, i theu neu lo hle mai tawh i sul hnu te pawh chawimawi phu reng pawh te pawh i lo ni in a lang a. Chuanin han lut chho nghal mawlh mawlh ta ila i hla phuah te pawh a hrang hrang te pawh YouTube ah te demand channel ah te pawh en theiin a awm nual tawh kha kha chu a vai Chuan kan thlur thei dawn lo a, hun paw'n min daih dawn lo a. Tun tumah hianin Sate ka kan rawn kal chhan pakhat ti teh ang. I nunah hianin ni tam tak sawi duh ve te pawh hi i neih kan ring a. Tawng mawi lo ni lo sela kan lo hriat danin sanghnih 15 atang khanin enge harsatna a hma mi ang pangai ti teh ang. Fuke kima lo awm si rual ban lo a in awm chho vel a kha pawi kan ti khawp mai a, engtin nge i natna lo intan a, eng natna nge ni a tih te. Harsat nei tawh dan te pawh aw a tla chawp khan in zawt chho ta ila aw. Sangli leh 15 Kum tawp lampang khanin ka ke hi a rawn la tan ta, ke zungpui hi dum, a dum a rawn dum ringawt a, inkhawm kal tura ka kal kha ka ke zungpui hi na vak ta, chuanin kan kawt hi ka pel tih khanin a inkhawm lo mai tia kan nu bulah khanin a na em mai tia ka let leh ta, chuanin ni leng khan na ka tuar a, a tur kha aw ke zungpui kha aw, chuanin. Ke tin lut a ni nga an tia, kan han khei vel a, chemte te khan kan han kher kaw zau deuh ta, tlem chuan a nuam ve huai ta, amaherawh chu rei lo te ah meihawl ang hian a rawn dum vek ta. I ke zungpui a chu? Aw, ke zungpui kha chuan a rawn thi ta. Chu chu dinglam nge veilam? Dinglam hi. Chu chu ta chuanin kan han enkawl ta thisen khang a nih hi an ti ta kha vang khanin damdawi te kan inenkawl ve reng ta, Falkawnah khanin. ZMC ah chuan kan kal ta, hei kan u Rodinga hian min hruai ta. Tah chuanin tan a ngai an ti an rin hmak mai a, doctor ortho doctor khan ka mittui hi tla deuh zawih zawih mai a chuanin ka chhuak a eng nge chanchin a tia kan u Rodinga khan min lo ngai chang a, kei khan ka sawi thei sia doctor kha va zawt leh ta ti khan chuanin kan han haw a. Tan tur khanin hei ka pu dam lai hi nia, pu te hian min hruai ta, ka pa ning chu ka pu a ti thin a, ka patluanga te min hruai ta, Pu Chhetria hnenah hian kan va kal ta Kawrthawngah chuanin min admit ta, chuan vawithum an tan ta, Sanghnih 16 December thla khan an tan ta. Khawi lai zawn ang an tan chuanin ke zungpui chin chiah khan nge an tan a? Ka ngal vel a ni, tawih te, pheikhawk la pun theih, pheikhawk hunin a bo thei dawn, a bo thei dawn hin ti ta, kan han tan ta, chuanin nurse ho te pawh khan lawm khawp mai a, a dressing pawh ngai deuh, a phui tha lutuk an ti ta, chuanin ni thum kha kan dressing ta lo ta, chumi hnuah doctor, ortho doctor khanin khawmaw nang hi nai ti reng tho sia check teng a ti ta, a phawng ta lo tawih leh vek sia. Chuan emergency in ka khup hnuai khup bawk hi chu la paih lo ang kelem te la vuah duh takin an ti a, chuanin ka khup hnuaiin an tan leh ta, chutah khanin ka khup hnuai an tan kha a vun kha lo tep leh sia, min han discharge ve ta mahse in lamah bathroom ah min pawh lut kha a tep ta hawk mai sia a ru rawn lawr leh vek sia, chuan a rang a rangin ih. Aizawl Civil Hospital kan pan leh ta, chuan ka dressing tir phawt ta, nurse ho kha dressing ro ka ti a, ka dressing tir ta chuan thla la ro leh ka ti a, thla ka lak tir ta, kan tum ta, chuan doctor ortho doctor Pu Mangha kha ka entir ta ni hian e ani hi piti ngai ni hi ti ta min admit ta, min admit loh ka hlau ta, a chhan chu ka khami thla ka lak ka hmuh loh kha chuanin min admit loh kha ka hlau ta, kan an dressing khan an tum leh bo leh vek si maw, chuan Pu Mangha khan e. I khup bawk hi paih ila dam vek mai ang a ti ta. Chuan ka khup bawkin paih ta. Chuan hei tun thlengin harsatna pawh ka nei ta lo ta. Chuanin tikhanin harsatna pawh nei lem lovin kan awm ve reng ta. Mahro chu nikum December thla khanin ka ke zung te u hi rawn na leh tlat mai a. Chuanin A vei lampang zawng. Aw vei lampang hi rawn na leh ta. A hma khan leta khanin i sawi hmain i ding lampang khan paih tawh ta, vei lam kha chu a la tha vek tihna. Aw la tha ta aw. Ka tha chung khan ka ta kan vahpui ve na, ka vahpui ve nasa hman a vei lampang pawh chu chu lah. Chuan bike ah hian ka chuang thei bawk ta, ka chuang awlsam ang reng khawp mai bike ah te khan. Min nuih thin a SP te sawnin. Awlsam deuhin ka khai zeuh mai lampang hi tihian chuang thin a. Bike chuan te pawh kha awlsam viau ta. Chuanin December thla khanin a na chho ta. A tulh ul mai hnai te hi rawn la ta. Chuan ka khua uaime te leh thian rual tha te hianin min tlaivar pui thin ta. Ta zut ta zut khanin a nuam ta. Chuanin an zu thin ta tikhan. Chuanin Falkawn VCP nula Lalremsangi fanai te te hi kha ka va hrilh ta. Engate min va hrilh har ve. A ti a mang ang lutuk a, mi kha ngaihtuah lutuk a, Gauhati ah min chhuk thlak tir ta. Gauhati ah khanin kan zuk chhuk thla ta, angiography a lungenna kha kan chuk ti ta. Tah khanin i lung atangin hemi thisen supply tu hi block vek tawh a ni hi an ti ta, chuanin open heart surgery a ngai ang an ti a, chuanin pawisa pawh chumi zat tam tak a ngai dawn a ti a doctor khan private doctor khan ta. Chuanin Gauhati atang khan haw chho leh ta. Chutah chuanin kan mangang khawp mai a, amaherawhchu Miss Tetei hian min buaipui nasa khawp mai a. Open heart surgery tih theih dan tur min ngaihtuah pui char char ta chuanin vehbur te kan han khawn ve ta, chhimphei ang zawng ten chhimphei group hi an siam ta tah chuan an ti hmasa ber ta. Reverend MS Zawngliana, Phulian Vengthar, Bialtu Pastor leh Pi Tetei, Miss Tetei te chuan an buaipui ta. Chuanin pawisa pawh ka han hmu ve nual ta. Ṭanhnual tha te leh min khawngaihtu te zarah chumi hnuah khanin Delhi ah khan tah chuanin Delhi ah khan AIIMS ah khan kan zuk chhuk thla ta a ni. AIIMS ah khan chhuk thlak hma khan Mizoram House ah khan an lut ve rawl mai a. Chuanin chumi hma chuanin ka sawi leh lawk ang a, Lengpui, Lengpui airport ah khan kan kal ta, kan zuk pan ta. Chuan Miss Tete hian thlawhna ticket vel te min lo buaipui vek ta maw. Chuanin Lengpui to Kolkata, Kolkata to Delhi kha a ni ta kan air ticket kha. Mahse doctor ten a ka ka tah ha ta tak hi ni thi dawn tho tho haw leh mai ro min ti a mang ang khawp mai chuan ka ke kha an la tawh bawk sia Jackson te kan la ta na chhung te kan Jackson bawk sia chuan a Delhi kan thlen ngei ngei ngai kan ti ve tlat a min hruaitu Satek ah hian nu fel deuh mai awm a hruai a hruai kim i nia ani hian em sai khuanin min buaipui vek ta ka dam loh chungchangah amah min awmpui ta. Ani kha han dil ta in chung lama chho ta doctor te kha hnenah khan leh Delhi direct kha a han dil tawp ta chuanin chawi belh ngaih pawh kan chawi belh mai ang a ti ta mahse chuan ni khan doctor lehkha nei mi fitness in nei mi an ti ta kan nei bawk si lova chuan a tah awh tawp ta khawngaih takin min kaltir mai ro ka damlo hruai hi a thi mai dawn tho in a ti a chuanin. Delhi direct kha kan chang ve ta hlauh mai a, chuanin lo kal rawh fatin a tia wheelchair ah khan ka awm tawh a, ih Indigo ah khan kan ih kan ticket hi kan cut ta, Indigo ho hian min duat em em ta Lengpui leh ih Guwahati te Delhi te pawh chuanin ih heng security ho hian min duat em em ta vip tak tak in min dah ve ta, chuanin security pa hnen khanin bathroom ah luhpui lawk a ngai a tia min luhpui ta, kan in dressing leh sawk sawk ta. I a chhan chu thlawhna khanin a uih dawn sia, kan chuanpui te tan a rim che dawn sia. Chuanin a in a rukin kan dressing sawk sawk ta chuanin thlawhna khan min nawr lut ta. Chuanin puan kan pha ta thlawhna pawh khan chuanin air hostess khan nga tinge a tia kan sawi ta e anih chu kan nawr fai leh vek mai ang kan ti ta. Chuanin Delhi kha kan zuk thleng thla ta. Chuanin Mizoram House ah hian kan lut ve tawp ta mawl deuhin kan vawikhat kal nan nia Delhi pawh ka vawikhat hmuh nan ta. Mizoram House ah khan kan tlo lut ve tawp mai kan thianpa Satek ami Andrew a ani hian airport ah min lo hmuak a a motor in Mizoram House kha min hruai ta. Khami Delhi kan thlen thlak khanin kan a chhawkna Jackson kha min chhawk tawh si lo Andrew motor ah na ka tuar leh si chuan a thiannu nurse pakhat kha phone ta chuan lo Jackson lawk mai te a tia eng hospital nge pawh hre lo ta chuan min tlan luhpui ta kawtah khanin kawngkhar kha kan hawng ta nurse nu chuan min an Jackson leh ta chuan min chhawk leh ta Mizoram house ah khan Andrew chuan min hruai ta hruai nen. Kan thul ve tawp kha dawm ah min dah ta a ni, dawm ah khan kan chang ta. Chuanin dawm a kan awm tur kha Mizo tlangval inkhel tur te ho te nen khan awm ho sia, an ni mut hma a thawh hma an ngai sia. Keini kan tlei var dawn sia na tuar leh a rim kha khan an mu thei dawn sia rim kha uih sia. Chuan Mizoram ah chuan hotupa khan a nupui hian hmasa berin min hmu ta. Engvang khawngaih thlak tak ang rawh tih dan a awm ang. Kan pa lo haw sela tia chuan an rawn chho ta dawm ah khan chuan puat room pakhat a min pe thei hlauh ta. Tah chuanin kan awm ve ta room pakhat ah chuan chuanin wheelchair ah kei ka awm ta. Chuan kan phah tawp ta hnai kha tawih nasa tawh ropui mai sia. A ui hum hum bawk ta. Ka mu tawp, ka mu lo. Wheelchair ah khan tin chuan ka mutil duh chuan tlem in ti ka ti tawp ta. Chuanin a tu ah khanin AIIMS ah khanin hruai hianin ih min admit thei dan tur ava ngaihtuah ta. Ni khatna khan kan beidawng ta. Chuan an inhnihna kan va fight leh ta keimah khan min hruai ta. Nangmah hruai ila kei admit thei mai ngak ang tih a na kha ka ti khawp mai a chuanin Pi Thangpui te an lo awm hlauh mai a Delhi ah khuanin ih hruaiin hruai te chhungin a ni ta. An motor kha min an motor in min hruai ta. An lawm khawp mai mama an fapa in a khalh ta maw. Chuanin trolley ah khan min dah ve ta. In admit dan tur khan ngaihtuah tak tak mai a. Vai ho awm khat hmur mai sia uat chang lo pawnah khan khua lum bawk sia chuanin ortho kan nih takin ka ti ortho uat ang deuh ah khanin kawngka bulah hian min dah phawt ta chuan tihian la awm tawp la tih dan kan ngaihtuah dawn a ni OPD card lak chhuah te an tia awm tawp ti hian ka thu ka inbeng khalh a ka ke hi ka thlak hlat a vai ho in an hmu duh bawk si. Kawng a zim bawk si. Heti zawng leh ti zawng hian engtik lai pawn kal an awm reng ta. Ka lu te kha ti hai ta. Chuan a rawn tauh hi ka hlau khawp mai. Chang leh ka chawi chho a, chang leh ka chawi thla leh thin. Aw aw ka ke kha a tawih tawh si a maw. An en duh bawk si vai ho khan. Chuanin a hnuaiah polythene hi kan dah ta hnai fawr thlak nan khan. Chuan ka phone hi tin ka khawih ka khawih ta Maro Pari Ems tih hi ka hmu hnawlh ta. Tah chuanin ka phone ta a ni. Chuanin kan mang an thu te ka hrilh ta. Maro Par chuan min rawn zawng chhuak ta. Ani khanin a hma khan emergency ah khanin kan han lut luh kan tum kha ani hi emergency la ni lo an ti sia doctor ten. Kei ka ke kha tawih nasa tawh bawk sia. A tawih chho zel sia kha pawh emergency ni lo ta. Kungah chuanin AIMS ah chuan thi tep hi emergency an ti a zawkin a. Chuanin Maro Pari hianin trolley a awm lo khan wheelchair te kha a va la ta, hming te kha va sign ta tikhan chuanin emergency room ah chuanin kan mit nawr lut lui ta. Chuanin tramadol hi min khai ve ta tawk ta a ni. Chu chu dariat velah kan lut ve thei chauh ta. Zing dariat ah kan chhuak kha zan dariat ah khanin Kan ti ve thei ta. Tah chuan Andrew-a te leh Joel-a te nau pakhat mahni a boral ta kha mite khan chaw min rawn pe ta. Chuanin Andrew te khan min ngaihtuah khawp mai a engkim. Mahse mahni chu ka va hmu thei tawh si lo pawn an awm ta, hruai hi va kal ta. Ei tur te min rawn ngaihtuah sak ta. Chuanin min admit dawn emaw kan tih kha min refer ta daih mai a hmun dang damdawiin dangah. Chuan dar khatah min haw tir leh ta a ni, zan dar khatah khan min haw thei tawh hei i inkhai zo tawh an ti a. Chuan nu Thangpui te kan va phone leh ta an motor hi min rawn hruai leh ta. Mizoram house ah chuan chuan khua lo var a Miss Tete hianin hruai hi rawn phone ta i Protocol Division ah Sushil Kumar a va hmu vat rawh a ti a. A va kal ta, hruai pawh kha a tho phang ang reng khawp mai, thingpui pawh in lo khan kal phei ta, nileng in va buaipui ta tah chuan min admit ve thei ta hram a hruai zar a, chu pawh chu hau tak khawp mai a, pakhat kha ward ah khan chhuak tur khan a awm a, khami te chhuah hma kha a thut chilh ta, zing dar leh ta chhuak kha zan dar leh tah min rawn phone leh ta, hei ka admit ve thei dawn ta amaherawh chu ih chaw ka lei lo a, chaw eitur lo siam ula min lo siam sak ula chuanin. Kan phei leh leh vat dawn ania hun min pe tlem ania an ti ta. Chuan nu Thangpui deuh nen chuan kan buai ta. Chaw ei tur te kan lo thei pa keimah ei tur nen khan min lo siam sak ta kan ei sawk sawk ta chuanin kan tlan phei ta damdawiin ah chuan min admit ve thei ta. Hian admit kha an lut kha emergency ni lo tih kha emergency leh tawh lutuk ta. Zan tlei var zakin ih min check kual nasa eng eng emaw ni kha Test hrang hrang kan neih ta sit. Chuanin ka lo hre lo a an tawng kha min kalpuitu te ho hnenah kha chuanin mihringah kan inchan lo ang a ni hi chu tawh inah kan inzai nih pawn kan inzai hlum dawn tho tho nih hi tawh inah an ti a. Chuanin hruai mang ang khawp mai a a nupui ni em an ti a ni lo a ti a a nih chuan a chhungte phone lo minute sawm hun kan peng chu a ti ta doctor khan. Chuan kan nu te han phone a, chuanin hei kan u Rodinga to te han rawn ta, hei ka u te ho, u Luai te, nupa u Vawni nen an te kha han rawn kual ta ni khan tih ang ang khan lo lo doctor te tih ang ang kha pawm mai dawn ta ta chuanin hming kan sign ta, ka lo boral ni pawn i rawn phur lo ang tih ang zawng kha hming kan sign tir ta. Zan khua khan test hnu khan tlaivar zak e ti lo chuan tlai dar liah khanin Min nawr lut leh ta sen zai tur khanin ta buai ka rilru buai khawp mai chu chutah chuanin Delhi a Mizo awm te an fel khawp mai Pastor Pu Hmingmawia te Pi Mimi te Pu Biaka te nupa te chu nu Thangpui to te Zawmtei te chuan Nurse Pi Jessie te Marupari te ho te an. fel khawp mai a, chuan kan u Jenny, Jen Hauzel te, Ramtei te ho te, Delhi ah khuanin lawmthu sawi na tur kan ngah khawp mai a, chuan hei Zaithiam Sangkimi hian kan nau hi Delhi Police in a lo awm bawk ta, chungte chu buaipui tute a ni bawk ta. Chuan ka in zai zaina room ah khan min nawr lut ta darli min zai kha zan darriat ah ka chhuak ta min zai hlawh ding hlauh mai a min lo ka harh chuanin an lo ding an lo ding min lo din kual deuh thap a ka tawng nghal uar uar mai sia an lawm lutuk a hruai phei chu lo tap hman a thi turah min ngai a tiang khawp khan nia pastor te khan a lo tawngtai ta pum hming mawi a tiang che chu nia. Chuanin a nih leh tah khanin an zai an zai zawh chi khanin engtin nge in zai leh ngai tur angin nge engtin nge tah khanin doctor ten decision an siam? Umm tah khanin nakinah a tih lan ngam chi ngam ngawt tia zai hlim kha pawrh tawp mai bawngsa ang hi ni mai a. Chuanin ni khatna min dressing lo ta ni hnih min dressing na min dressing ta chuanin Infection kha lo la awm sia, dum ho kha tah khan mal tawpah hian tan mai a ngai ang, a hri la chak em mai, a hri hi chak ber chi ni hi an ti ta. Chuanin aw ti luh leh ngai nia an rawn ti a, eng ti turin nge ning aw ka ti a, a rei lo ang a ti a, doctor a uisak hian a rei lo ang a ti a, aw ti tih khan aw ti hrang hrang khu lo awm sia, tah khan min nawr lut kha na chhawkna pawh min pe lo a, i kah hikna pawh min pe lo khan tilai a infection awm kha chep a tam chhum ta mai sia hlawm a, tam ang reng si au thawt thawt mai chuan doctor khan doctor pahnih ka banah min man pek ta ka thlan vut zawih zawih ta. I hre vek? Aw hre vek a, aw engmah kah hikna awm si lo chuan pain killer ka tia ka dil ta, chuan min pe dawn a tramadol kha ka ven phone vuah kha lo tik leh bawk si lo va, chuan a rei dawn tawh chuang lo a tuar mai aw an tia aw ka tuar mai ang ka tia. Ka tak tang chiah khanin doctor ho khan ka tuar chel tih an hria, strong man ah min ti ta. Min duh sak ta lutuk a, a rawh tup mai ka tiang ti vel an hlep thla kha. Ta tang khan na ka tih hlek chuan uat ah an rawn tlan nghal dawn dawn zel ta. Chuanin ortho ho khanin tan tawh su an tia tan an phal tawh si lo ni. Chuan plastic surgery ho in in tan pawn ke lem vuah thei tur angin lo tan lo an tia. Tikhanin doctor hrang hrang an rawn kal khawm thin ta, min rawn en ta, a changin pariat te an rawn lut thawt ta, min rawn call nasa ang reng khawp mai, nurse te hi dar khatah te min kai tho a, BP ringawt te an rawn check thin a tikhan mutthilh tui lai ten mutthilh lei har thin khawp mai a, chuan zing dar rukah hian hmun phiat hi rawn kal ta, a harh ngei ngei ta, light hi on ngei ngei tun ta, semi cabin ah hian min dah ta hlauh a, min duhsak avang khanin bathroom te kan nei hrang ta. Chuanin AC awm ve ta bawk a, fan nen. Chuanin Delhi ah, Delhi khawlung vawi khat mah tuar lovin Pathian khawngaihna zarah i mite tawngtai puina zarah ning chu nuam sa deuh ka zuk awm pha. Ka lawm khawp mai a. Tin, kan zuk awm chhung hianin Pathian hnathawh ropui tak tak a lang a. Delhi a kan unau, Mizo unau te an fel em em mai, lo kal apiangin tawngtai nan min neihsak zel bawk a. Chuan Adventist thalai ang te, Presbyterian thalai ang ten min rawn tlawh nasa a, kan lawm khawp mai a, tin tanpuina pawh kan dawng nasa a, ih Zoram pawn atang te, Zoram chhung bakah maw USA atang ten tanpuina te ka dawng ta, chuan Mazui te pahnih ten min duhsak a, ni pawn ih tanpuina te min pek bakah min rawn awmpui ta, ni pawh an chungah ka lawm khawp mai. Anih leh tah khan an Zai zawh tawh hnuah che khan ti teh ang. A na dawn khawp mai a, tuna i sawi vai ho te pawn strong man a tih khawp a tuar chhel ang a an ngaih chi kha a ni ta. A na dawn tih hi chu a hriat a ni tlem a, pem deuh kan neih pawn na kan ti em em ta. Lai malpui ruh vel bawr a han khawih chu pawh kah hitna tel lo a han tawrh a kha chu a na dawn a ni tih kha a lang chiang khawpin ka hria i tuar chhel hle a ni tih kha. Hei a hriat ngawih ngawih ta. Tah chuanin an tunah hianin an tanna chinah hianin eng nge na problem harsatna ang chi te i la nei em? Chuan engtikah nge inzai leh tura in kal dawn tih kha min han sawi sak leh lawk teh aw. Tunah hianin a tha hi la na maw? A tha hi dan ta chhan chu kan sawi zau leh lawk ang maw? Sawi tur tam ang reng khawp a em sa khawn. Chuanin OT vawi thum, vawi thum ka duh ta vawi thumna khanin i tha hi an siam lawk dawn a an ti a. Chuanin hriau leh pui hi chuan an vit ta ta hi khawlai nge na lai an ti a, center lai hi nia ka ti a. Tha hi an injection ta ta khan a nuam ta lutuk ta a ni. A tam vek ta ka thana kha. Chuanin ka bawkkhup thei nghal ta bawk ta, bawkkhup turin ih min ti ta, plastic surgery lampang hianin therapist hian therapist doctor hi a rawn kal reng ta, exer min lak tir ta. Chuan khatin nuam deuh ka tih lai khanin a hnai kha lo la awm avang khanin ih hnai hip chhuahna khawl min rawn bel leh ta, tah hian an bel tawp ta du thil dum hi chuan pipe in Pipe khan vuah leh ta hetah khawl ah khanin a hnai kha a chhuk thla ta chuanin kan en ta ninga chhung min hip ta tham vak ta tiang khan khawl an on vaih leh khan rawn tham vak ta an au leh thawt a chuan a na hle ni maw chuan a dum thil dum khan a hip ta ka tisa kha zuk hip bet ta ta tang khan khami dum atang khan hnai kha A kawt chek chek ta dum kha maw? Tah khanin pipe ah khan a rawn chhuak ta hnai kha. Hnai kha tam thei khawp mai a, ninga ninga chhung khan tham bet ta. Kha min phawi kha a duma kha phelh leh tur a ni ta ni. A na khawp mai ka ik nan hmang ngai si lo maw? Tisa bet vek ten hik leh tawp thin ta. Kha kha na ka ti khawp mai a, chuan nurse Maropari rawn tlawh lai kha ni hlauh a, chuanin Maropar hnenah khan a na em mai tih dan min ngaihtuah pui teh doctor dang min koh min koh sang zawk pai thiam lo em mai ka tia a hrilh ta an doctor senior kha a rawn kal ta a khan tin a kap luh zeuh zeuh ta hriau hian kah luh chinah khan tin a hik ta na lutuk lo khan ka awm ta chuan na ka tuar tawh dawn lo maw ka tih hnuah an chhuah dawn tep ah khanin An rawn ti leh a, an rawn bel leh ta, hnai la awm tih tih ngei ngei ngai zan teh, ka duh tawh lo khawp mai. Chuan hnai tur i tawrh theih kha, na tawrh a ngai dam tur chuan dam dam a i awm dawn chuan na i tawrh ve ngai lo an ti tlat sia a uisa te ho khan. Chuan bel leh ta, chuanin ni thum hnuah khanin nurse nurse ho leh doctor ho khan rawn kal ta, hotu nu kha a lo kal a, Nai la nei maw aw nei hei an an fawh chhuah hi na ka ti tlat a ti ngati nge hman zia hi vawiinah phelh tir nghal vek lo lo phelh rawh se a ti a chuan a hrilh tan rawn phelh ta khami a duma kha an phelh ngam tawh lo ni doctor ho khan chuanin zan khat kha ka awm ta khami bel khan a tukah kha nu an hotu nu kha lo kal leh ta ngati nge hi an phelh an inhih sak lo a inphelh sak lo a ti khan na ti thei lutuk a. A khawngaih thlak tawh na tuar nasa tawh lutuk a, ka ti sak ngam tawh lo an ti doctor ho khan. A chuan keiman ka ti a chhuak vek lo a ti a. Chuan nurse pakhat kha damdawi kha a hrilh ta chu chu rawn la la Jackson rawh a ti ta. Pa neiin a Jackson ta ka venflon ah venflon ka vuah ta. Venflon ka kah luh rual chi hian ka malpui rawn ṭham ta maw? A tla hlawk mai a mak lutuk engtin a van thiam tak eo an ti na hre miah lo khan doctor senior khan ti mai sia chuan thi kha rawn paw nghal zuai ta chuan i lapua te kha ti khan in belh ula lo dressing tha ilo a ti ta tih dan tur kha hrilh vek ta tah chuan in dressing leh ta. A thiam leh thiam lo kar kha hla hle a ni maw? A hma no pawh na a tawrh em em a kha tawrh ngai lo awm ringawt pawh kha thlak hlelh awm dawn hle in a hriat. Em sikhu in enkawlna tha a thih theih lo ang ka ti. Doctor te an felin an polite bakah uat an fang ngun a, chuan a zirlai kan tih a junior ho hianin a senior te an rawn zui ta tih hian An ziak chiah an thusawi ka ti khan chuan kan natna pakhat ka doctor hi doctor a uisan ta a ni doctor a uisan a report a pe ta senior hnenah ti khanin senior khanin chumi chu chutiang chu lo enkawl leh dawn nia tiin a hrilh leh chhawng ta ti khan damdawi te an thlak ta ti khan keimah hi ka van nei a ih ka damdawi hman ho kha enchhinna vek an siam thar zel lo nia company in min enchhin zel ta sang riat man te sang kaw man te kha a thlawn in min enchhin zel ta a ngeih ta zel bawk sia fa nei khawp a lawmawm hle mai tiraw faka te chu tin a rawn bel a a ral daih a tikhan an bel chiah khan a ral nghal ta tin a hil duak ta khami ka ti sa kha maw hnai te kha tlem phah ta mahse Vawi hnih bak an phal si lo company khan a man a to vang khan bel leh ula ka ti thin a Pathian malsawmna i dawng hle mai tiraw malsawmna kan dawng tak tak a ni e tah khan nichina ka zawhna ah khan che khan i engtikah nge kal leh tur a in ti engtin nge in ti leh dawn tih lai tak kha aw tan leh ngai tawh lo maw hei ti hianin an thui lo ta i in dressing anga diaper i hreng ang te hei diaper ka hreng ta chuanin a hnai hnai chiah a awm ta a ni. Ti vel tin a zim tial tial amah hi thui ngai loin amah hi a dam phui dawn ta. Chuan damdawi min cho tan hnawih tur te chuan chutah i ZMC country ah sawn a lo awm ve hlauh a kan damdawi kha hman kha chung ho chuan kan lei ta ti hian a damdawi man pawh sang ang reng sang hnih hi kan seng ngei ngei damdawi pawh to ta maw vawi hnih kan lei tawh a chuanin kan hnawih ta ti hian tunah hianin a phui tial tial tawh a tunah hian tan ngai lovin hemi dam chian hunah hianin I in rawn kal leng a, kelem vuah turin kelem ka lizir dawn nia a ti a. Chuanin ka sawi leng a, plastic surgery ho khanin wheelchair ngei duh kelem an ti a, kelem ka ti a, mahni a leng thei ka duh ka ti a, nui deuh a, len len theihna tur ka duh ka ti a, e kan ti ang, i leng thei ngei ngei ang, nang chu i chak a, min ti a, strong man a i nia min ti a. Chuanin. Vawikhat phei chu a nuih zat thlak ang reng zawk a, min dressing zo chiah a ni, an tuam uluk sia, plastic surgery lampang khan khami kha a hmuam hma kha kan en lawk a ngai, plastic surgery a vuah dawn a, a vuah dan tur en leh lawk a ngai tih min englo vek tawh khan phelh leh vek mai an phelh khan a lo incharna ve tawh thin sia. Tikhan an rawn en a, thla an la ringawt a, an tuam phui leh ringawt thin a tikhan an uluk thlai kan la ngei ngei thlalak hi. Chuan entir nan min doctor a uisa pawn min dressing ta, chuan thla la ta, thlalak kha doctor ho kha a senior ho kha an lo kal hunah uat an rawn fan hunah a hmu ta, an en ta ti hian infection lo mem tikhan an chik deuhin an en ta tikhan. Chuanin tan ngai lovin November thla hi khan try chhin dawn a, kan thei anga maw Pathian zarah kan tum chhin phawt chu nia maw, tan ngai tawh lovin. A ni tak chu nia a tha lam zel ni te pawn a lang a, kha in dam lo deuh ah kha chuan Mizoram boruak te pawh rawn ni deuh hlut a, kan lo hre ve a keini te pawhin news hrang hrang ah te tiang khan a ni a, mi hrang hrang te Thahnem ngaihna vang te pawhin tikhanin tha takin Pathian malsawmna i dawng a, han inzai chhuak thei a nia kan rawnpui khawp mai che a. Tin, kan sawi belh leh duh chu Pu PL-a chungchangah hianin November thla ah an kal leh dawn a, in entirin an kal leh dawn a, tah khanin a hnuaiah hianin Gpay, ama Gpay na number hi kan lo dang a, eng emaw an kal lehna turah hian sum sen hau tak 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 a nih dawn avangin tiangah khan Kan phal ang tawk te pawh kha pe thei kan awm chuanin a pek theih dawn a ni. Ama Gpay ah hianin a Gpay thei dawn a ni tih kha kan sawi sak duh a, tlem luah awm lo, tam luah awm lo. A tan inkhawngaihna Friday show te chuan kan rawn dil sak a ni tih kha amah phei chuan min ngen miah lo a, engmah sawi a awm lo hrim hrim a, thahnem ngaihna tak takin kan rawn dil kan rawn dil sak a ni. Pu PL atangin kan rawn dil sak a ni tih kha kan sawi leh duh a. Tichuanin i Pu PL-a kan zawh leh duh che chu i natna kha chu a kha a na i tih dan ang chi te hei ka lo ip deuh thin a ni a na dawn lutuk a chuan nichina kan sawi ang khanin keini pawn pem eng emaw te kan neih pawn kan hrehawm kan ti ngawih ngawih a malpui ruh zawng zawng a ti tha zawng zawng nen phei kha chuanin an han tan laia kah hitna awm lo phei kha chuan a na dawn hle a ni tih kha a lang chiang khawpin kan hria a tun hnuah te hianin eng nge i ngaihtuah let leh danin hei i I lo dam loh tan tirh a hma te chuanin fu ke kimin ti teh ang. Pangngai takin Kohhran khawtlangah te theih ang tawk tawkin i inhmang a ni a, literature ah te pawh i ril zia, hla phuah thiam zia te pawh kan lo hria a. Enge tunah hianin i nun hluiah ti teh ang. I ngaihchang te i nei em? I fu ke kim lai, i ke tha tha taka i kal theih hun lai te kha ngaihawm ve thin viau lo maw? Beidawn chang te pawh i nei ve thinin a rinawm a, hetiang leng tel khan. Enge sawi duh tam tak i nei ka ring han sawi sak teh aw. A lung chu leng ve thin khawp mai KTP ah te a in hmang active em em lo mai in hmang ve thin tawt a tin i kohhran hian in sang ni leh 16 khanin i keyboard te zir turin min ti ta kan zir ve ta i ka patlunga damlai te a ni ta chuan ani hi kohhran upa a ni ta maw. Chuan Kohhran ah te keyboard te kan han tum ve ta, Sanghnih leh 15 kha Presbytery bit hemi Chhimphei Presbytery bit hi thalai khitah field ah khianin pandal kan zar ta, tah khan musician ah hian min ruat ve hlauh ta, i KTP anga ka keyboard tum hun hun ber a nia, i Facebook ah te pawhin ka dah tha ta, thlalak te pawhin ka nei ta, a ka lung te kha ti leng thar a, amaherawh chu ah. Tiang dinhmun hi ka ding tawh tho a, mahni inkhawngaih ka tum lo hrim hrim a, Pathianin Paula hnenah ka khawngaihna tawk a tih kha ka pawm ve hmak mai a, chuvang chuanin ka inngaihtuah duh lo law law a, chang chuan ke nei. ang ten ka awm a. Kawng chin chung lampang hi harh vur bawk sia, thiante pawh hian chang chuan min lo ding tih te ka hlau a, kan tawng thei ve tho bawk sia, an tawng ve sawt sawt mai bawk sia, ih ka a hlim chi hi kan ni ve hrim hrim ta, a lungngai ang zawng hi chu ka awm duh lo hrim hrim ta, amaherawh chu a ruk a mittui tlak hi chu ka nei ve chiah ka awm, ka awm khawhar mahni chauh ka awm te, Delhi ah pawh kha a ni tho. Natna khuma ka awm hruai hi min hmung tih ka hlau khawp mai a duh hian ka mittui ka hru ka hru thin ta. Marawh chu kha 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 tih khan ka awm reng chuanin depression ka nei hnai ang tih ka hlau sia. Kha vang khanin hi tiang lampang hi ngaihtuah ka tum tawh lo hrim hrim. Pathian laka han vui eng emaw pawh i nei lem lo. Nei lo. Pathian laka ka vui dawn lo hrim hrim. A va ropui e. Chuan chu Jakoba khan lung a lu kham a, van inhawng a hmu a, kei pawh ka natna khum atangin van inhawng ka hmu ve a, Pathian ka ngaihna a zar a, lung lu kham ten tawh hi, lung lu kham te hnenah ka van a inhawng thin tih hi ka sawi duh chu a ni ta. Keini keimah pawh Pathianin tun thlengin min awmpui a, thi loin Eng nge keimah hian duh a nei a, min ko na a ni a tun hi. Chuvang chuanin amah ka hnaih theihna a zawk a nia ka lawm zawk tawhin a tunah chuanin. A ni le, nangmah ang bawk ti teh ang tawng mawi lo ni lo sela rual ban zo lo mi tam tak harsatna nangmah chiah i ni lo a, mi tam tak tawk ve te paw'n awm ta a ni rual ban zo lo. Chung mite pawhin kan show hi an lo thlir mek a ni a, eng nge chah duh i neih an tan eng nge sawi duh i neih? Tih kha rual ban lo te min han sawi sak teh ang. Rual ban lo han tih hi chuanin ka inring ngai lo ni. Ka tin rual ban lo te, mittel te, tiang kut bul te, ka hmuh tam chu bengngawng te. Ke tan hi chu ka la hmu miah lo a keimah lo hi chu. Mizoram angah chuan kut bul leh mittel tih vel chu ka hmu ve nual tawh a. Heng ho te a i rual ban lo hrim hrim te Mizoram puma rual ban lo ka rual ban lo pui te zawng zawng te harsatna kan tawh hi i Pathian ah chuan kan mawi ni tih a hriat tur a ni i engmah lungngaih loh tur vanram ah vanram kan kal hunah fu kekim in kan awm dawn rual ban in kan awm dawn tih kha hriat reng tur a ni chuvang chuan in kan tum goal ah chiang ila i Pathian ah in tulut tlat ila harsatna Kan lo nei nih pawn Pathian ah thlen ila i depression hi naih miah lo tur tih hi ka fuih ve duh a ni. Umm a lawmawm hle mai Pu Pi Ela. A ni le hei in lamah te eng nge studio te i nei ni ten kan lo hria recording studio te i nei ni ten kan lo hria. Engtin nge eizawn nan te i lo hmang nge engtin nge khalai velah khan hriat chian a chak awm riau mai min han sawi sak ve teh aw. Ka la ti tir khawp mai a maw. Kan mla bialtu mla Professor Lalnunmawii hianin I eizawn ve nan a tia, min pe hlauh mai a, chuanin ka in upgrade chho ve ta, tin Cubase group kan din ta, an din an siam ta, kan din ka tih sorry ka tawng sual, Cubase group ah hian min add ve hlauh mai a, Thakima fa nai ten, chuan Andrew Bawitlung te, Andrew Vanchhawng te, Thartea zaithiam thin kha, a ngo te ho te nen kan awm ho Thangbuaia te, Bipuia te, kan hriat loh hi group ah hian kan zawt nasa, an ni pawn min hrilh nasa, chang chuan kan thiam lo leh lutuk hi kan an nin lo expert tawh sia, kum a kum an lo khawih tawh sia, lehlamah min lawm zawk ang reng khawp mai, kan nei tan tirh te kha C drive te khan delete palh a, Computer kha tinge ding leh kha chuanin Shakima hnenah an dah phei tawp a ni khanin min lo install sak leh vek ta kha tin Cubase te kan record na chi ang maw software ho do ho kha ka ti buai nasa ka thian tho hi chunah pawhin a kawr a kawr an kheh ve tan chauh a ni. Ni a, nakinah hmachhawp tam tak te pawh i neih kan ring a, dam a awm chuanin in dam chho zel ang a, November ah te pawhin han in check up leh ang a, nakinah i sawi ang khanin ke lem te pawh in neih chho ang a, hei ai nasa hian hna te pawh i thawk chho zel turah khan ngai ta ila tin rawn dawrtu te pawh an tam chho zel kha. Kan beisei pui che a, kan duhsak che a ni tih kha kan sawi leh duh a. Tin, music te pawh hi i thiam hle a ni te pawhin kan lo hria a, talent hrang hrang te pawh i lo ngah hle a niin kan lo hria a. Tiang te kan han ngaihtuah hian kan lawmpui em em che a, i talent tih i tihpun zel khan kan duhsak em em che a ni tih kha kan sawi leh duh a. Chuanin nupui fanau te hi engtin nge i nei nge tih lai kha min han sawi a rem chu a ni. Tunah hianin Rosaline Lazar Mawi nupui hming a nia. Chuanin fapa hi Zothanmawia a bawk ta. Tunah hian ka nu nen kan pali nge khawsa Satek ah hian. Aw. Ani la in nu hianin eng nge a enkawl tha che em lawm thusawi duhna te pawh TV kal tlang hian min han neih sak hrim hrim la in nu hi a phen a thil pawimawh lutuk tura kan lo ngai a. Ropui tak a ni min enkawl dan ah. Satek ho hian an hre chiang zawk a kei ai hian ti mai. In nu tluka hmangaihtu leh tuatu che hi an awm lo te an ti thin ta maw? Chuanin sawisel ta tur ka hre lo, min enkawlna a maw? Tin min hmangaih em em bawk a. Tuna ke an tan leh atang phei chuanin ani pawn khi ka hmangaihna hi a pung leh zualin ka hria ti hial a maw mah pawn maw? A va ropui em. Khawngaih lutuk a maw? Tin a nu leh a pa te an fel em em bawk a. Min ngaihtuah min ngaihsak a, an tei te ho te. Fel lutuk an chhungkua. A nih tak chu. A nih leh hei a tawp lam hnaih hret hret ta ila hun nia thil ti te kan nih thin avangin a tawp nan hei kan sawi belh leh duh hrim hrim a chu hei i thu leh hla te kan lo hre thin a, i hla phuah te a bikin zaithiam tam takin an lo sa a ni a, hang te pawh kha nakinah Hun remchang te awm chuan kan la chai chho zel turah pawh khan ngai ta ila, mi hrang hrangin hla nalh tak tak te zaithiamin an rawn sa chhuak chu a ni a, ih enge a ngaihnawm em em a, an thiam em em bawk ta, hla phuah te pawh i lo duai loh zia te pawh a lang chiang khawpin ka hria a, ih a hma kan en tawh atang te pawh khanin ih a lang chiang khawpin kan hria a, thu leh hla te pawh hei ai nasa a, i lo tan chhoh zel a, Zoram tan. Kan ram tan ti teh ang, hnutchhiah tam tak i neih chhoh zela hi kan duhpui em em che a ni tih kha kan sawi lang ve leh duh hrim hrim a, chuanin nangma bikah a tawp nan eng emaw sawi duh bik riau te pawh awm ve thei a ni a, hawng leh lawk ila chuan kan hun kan ti tawp dawn a ni aw. Aw hei vawiinah in the Friday show ten Satek ah min rawn kal chilh hlauh mai kei nilai Satek veng tlafual pa berh ve ve tak mai ka ni a, ina min ngai pawimawh a. Lo kal hi ka lawm khawp mai a, thinlung takin ka lawm a, min rawn pan ve vang vang te hi kan phu lo lutuk a, tin hei ka pa te, ka patluanga te ih an in ah min rawn ka lo sut lawk mai nge, kan in lampangah ah thawm te a tam si a, kan inveng seng lo nge kan tia hei ka pi chhuangin ih phal tak maiin min lo tih tir a, kan lawm khawp mai a, chuanin Zoram pumpui a ih tanpuina min pe tu te. Min lo petute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi bawk a, tin Sate khawtlang min hmangaihtu zawng zawng te, min tawngtai saktu zawng zawng te chungah pawh lawmthu ka sawi tak meuh a, tin a bikin Miss Tetei, ih Falcon VCP te, Pu Vana te, ih Pachuantea Forever Young singer te, keyboardist ni bawk te, an in min ngaihsak a, tin Pu Rulinga Sate ka mi hi ani hi ih tul tul a min hruaitu dam ka dam loh pawn motor a min hruai thin tu nia ni chungah pawh hianin lawmthu ka sawi tak meuh a ni. Umm a lawmawm hle mai Pu Pi Ela inkawm hun tha tak mai min pe a, i chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, i kal leh zel na tura Friday show te chuan duhsak nasa ber kan hlan che aw.